Le tunah chuan kum 10,500 atanga 10,600 inkar a ni. Kan lo koh ve leh tawh e, lo chhuak rawh se. Aw. Tlem an lo changkang leh deuh hlek a, puan te lo dah thiam a, a kawr erawh chu la thui thiam lo a, siam chuang tho an la hmang a, en te an dah thiam tawh a, hnam te an dah thiam a, tihian en pingin an phur a, tui um te tui an chawi thin a ni. Chuan 10,100 atanga 10,800 a kan hmeichhia te dah leh dan chungah lo chhuak leh tawh fel thang e. Aw hei hi hei hi su vel a ni a tihianin Keimah maw? Chuan hei hi La hi ti hian su velah an hlum a, chuan puan turin an bang a, tichuan chumi hnuah chuan hei tunah la tei leh ta a, a la tei hi an rawn la tichuan puan an lo tar ve thin a ni. Le tikhan an duh tawk leh hring a tikhan lo thul a, chuan tunah kum 10,800 atanga 10,900 inkar a ni, tunah lo chhuak leh tawh rawh le. An lo sawm leh tawh e. Aw, tunah chuan hei hi Mizo te incheina ah chuan a mawi ber a, an ropui lai ber a ni. He kan lawm hle mai. Tikhan lo ding ve leh la. Chuan kum 10,950 atanga 2000 inkar a mi lo chhuak ve leh tawh rawh se. Aw, tunah chuanin an lo changkang tawh a, pawnfen nen, kawr nen a mawi tawh em em mai ni le kan lawm e. Chuan kum 2000 atanga tur thlenga a khawvel hmun hrangah pawh hei bak chu awm lo kan tih ang chi Mizoramah khaw tak te ah pawh tih ang tho chu le tunah lo chhuak ve leh tawh rawh le. America pawh le in chungah kan lawm e aw tunah chuan hetah in room lamah in room leh thei tawh e in chungah kan lawm e.